vậy chú Bangkok local spa le salon ti vela massage de ka don ti men cover receive chu mi chung chang vel chu toite te in kan lo soi lo kang massage hi nge yang relax na na cha ti shol na te ke kham te hei nge kan ru na ti vel kal kong kal na sat le thorim ti vel te mo chu wa chang ka plan ve shim shim kha ni ta hei kan kya lo ka hianin kumun shan shan a hian tam to pani me kal chwa chuanin mo masia quality kha chu amana le amuna zirte kha ni beta chu thil man tam deuh deuh wa ti a thalo deuh don kha ka du chuang lo ta mania facial binti ka ke zut tu nu ti me yang ke massage tu kha kan va bele ta a min po ka hre chuang lo hei kong kam sira han dan an lo thu khom china mo camera hianin aman vel cloud ti lan the hila dark car khat kha bat zali an in ta mo chu chu o ataw ngen ti tlom chu ka hre chuang lo he kan panan be ve la mo mania iti kha nuamati a full body massage ti thei man ti vela chan min shwai lu ta he in hu ang hian ti de tlong mai hian ya van chop mel point mai the ma sen che chop kher lo nya hi an lay out da hi chuin ang lo ta mo an bungrua zir khanin ani deuh tuk tuk a ma se high class tak an ni ti chu kan a soi thei lo in hu ang hian kong kam sirami mai khan ni ta chuan he nu hi chak tha to bai chak deuh hi ka du ni chu mo ka kangal re khai mi te hi kham ve khai kan vei wak na sal tu ka thil ho te te a chuan ani chona du ve lawa ke ma ti ba ka du lo wangin tiang ka sira lo ngak ve to pa chang le pona lo wa chua ka an hemi ni hanin hai foot massage ka don chum zo ka ni ta mo chuan me che pani na rualin an ta pakhatin ka mai khoi lain anin ka ke na ni khoi lai ngai du a ti vel concentrate na tu ti vel khamin zot lem chuang lo ma se to vel 5 kan mang ta cream nge man po ka shelo kam de ching lo men kut kur te hin wam lo ni chu tiang vel haning lo hian relaxation thing a chuan mo ka mai zu tu nu po ka sha chuang lo kam facial min ti tu hey cleaning ang ti clean up ang ti mai khania anua ke en led le in mo he nui vai tha de rong ka ni ta in ka shia ni chu akut khoi hi nuam lo to pi ka mai duk lai hi mo a scrub nge ringo to chuan steam ne min pe char chare chem a thip chep ani dot soi lo chuan an mai khoi kha chu ka du vak lo an ke khoi tu hi chu chak thave thawa ma se ka ken kham lai ta kha she thei lo ta ni chu chuan i chu dang lam na nia i mun dang ang thaw ni ka ring ai zo langa te po ni thawang chuan hei khoi chang lo chun sha thop ma se atu ka kan bakal non le khanin body massage kha lo ti thei thau ta ti ra po kan zo ta klo kal liang ki ta chuan kan vakal le ta a korpol ha nu zok thau khami kha body massage min ti sakro ka ta in chunga min shwai ni chu chuan in chunga kan zui chawa chuan i massage na room ang khala om ta parda te lo in zara chuan midang tu ma khan lo om ri lo ni chu ti me yang customer dang kha an thol an busy lo lai ta kan banang fu ani me ni dang a chuan an boy thei top tan boy an boy hun te hin nei ve ta chuan i thai massage i wax ang hin mang ta mo body cream ni lamin wax a chak cha ka ti to hei chak tha deuh thanga deuh mi zo lo ang hin ngai ni chu stretching te min pe a chuanin i nge nya o stretching te min ti sak nu ha ti han nung zang atangin a chana mo nung zang khoi ve le dar ve le chu nuam a vai na nuam be ka ni me massage ti kha chu mo chuan ka dulai han a ron press a wi ka tho cham che phe pressure point trigger point an ti ang kha na han lai pong bul vela si ha ge phei chuan in khatyang kha ka tingai lo shim midang in an sha thiam lawang ma se anwam to pani me massage shim kha chumo he korpol hai bok kha kan kal leta chan soyang khani tan kan han zui ani chumo chan massage ti live vel kha thla kan phal lo ta mo ti me yang le arem chang lo shim ni chul kha lo la tun om lo ni kha chuanin
tan kan lui chau zel eng ki mi he anti foil 5 ek ni chu mo he muang hian massage table chu khumang hian om ba ngai ta he hi foot massage vel reflexology vel anti na ni kari Thailand injin be ni chuanin massage hi chu vai khatel chu experience very re ula ka du sak cheu foot massage mo hand massage scalp massage ti te foot reflexology ti te back massage ringot te mo wa ya in du lo pon thom do hak tur le in bel tur ni mayang to well shen tur ti khan pe vek don cheu ni chu mo chu tyanga ban naked le thil te nom de wa in lo ngai to in swang tu angkha ani lo ti karon soi ani chuan thil ten om le tiang ti thalo ti na kha chu khoi lai ber nge ka hra chuang lo ta khang kha chu abetu zir le hmuna zir te pon ni ka ring ka kalna ang kha chu salon spa ve pa ngai i pa ngai dewa customer te an treat na hmuna ni ti ka ron soi du bok ani thil hi ton hanin hinge mi soi ang vek hi lo ni lo ti kha ka ron soi du bok ani